Pasalṭha Sarzawna bung 26na ziaktu Jacob Tuallawt. Kawl a phe zuai zuai a, an chhak tlang te chu a chim thla mai tur ang hian a nghing dur dur a, dawi hla pawh an cham uar tawh hle. Chutah thawk leh khatah thawm a reh duk mai. Chutah Sarzawna chuan, Khaile, Tunah chuan kan hriat sa mitthi dawi hla chham rual ang aw? Tih pahin chu lungmawi pahnihte chu a han la kang a, an vai chuan an chelh vek a. Chutah mitthi dawi ngei mai chu an han chham leh ta. Chhum dum chuan an vel chu a rawn khuh leh ta vek a. Chu chhum pawh chu ṭhawnga leivirah insiam chhovin vansang tak thlenga invial chho tup tup mai a ni. Heti mek lai hian an khaw tlangval te erawh an awm hmun lam panin an kal tawh a. Mahse an khaw chung zawna chhum dum invial chho tup tup mai an hmuhin an tiril a fan a, hlauhna chuan an khat a ni. Ralkapa chuan han thlamuan hlawmin hlauh tur a nih loh thu te a han sawi a, chu chuan a hnem lo kher mai. Sarzawna te dawi hla chham pawh a zo ta. Thawm reh duakin chung chhum dum te pawh chu boruakah an tham ral zui ta a. Chutah chu lungmawi chu hmuh tur a awm tawh lo. Mahse bur danglam tak a lo awm thung. Mau bur ni awm tak hi a ni a. Hnah chi khat hian a inchhin bawk. Sarzawna chuan, Khaile, he bur hi Dorawta hmaah kan dah ang. Dawi hla chham buai a ngai tawh dawn lo va ni. Dorawta hi remchang ka hmuh hunah man beh dan ka zawng anga. Chutih lai chuan he bur hi in rawn hawng dawn a ni. He bur hi bur satliah ni lo va, a chhungah hian misual hremna tur hmun siam a ni. He hmunah hian chatuan atan Dorawta hi kan tantir dawn a ni. Tiin Liancheua chu a han melh bik a. I pawimawh dawn khawp mai. He bur hi nang leh kei chauhin kan hawng thei a ni tih hria la, i hawn ve leh Dorawta hming i lam zauh dawn nia, a ti a. Liancheua pawh bu ve nghut nghut mai. Midangte awmna lam chu an pan nghal a. Pasaltha Ralkapa chuan, Lalpa, kan inpeih khat viau chuan ka hria. Hmun kan siamah theuh khan an awm kim vek tawh e. I thu pek chiah kan nghak tawh a ni, tiin Sarzawna chu a han rawn a. Sarzawna pawhin tlangval te chu chhuak nghal turin a han hrilh a. Anni ho pawh chu an chhuak nghal. Heti mek lai hian Hlawn Dawthanga te kha Pasaltha Zoluta khan a han hmuh hnuin thil awmzia a hrilh a. Chutah anni pawh rang taka rawn che chhuak nghalin Bel ruaki erawh khua vang khawvel lamah chin bih turin a liam zui ve leh bawk. Bel ruaki rual hian Liancheua pawh a chhuak ta nghal a. Sarzawna chuan chung keimite chu ko hrang thuaiin an zingah Pasaltha Ralkapa leh Zoluta pawh an tel ve bawk. Ralkapa hian Sarzawna a hnaih tha thei ta der lo mai. A hnaih dawn apiangin engtin emaw a awm a. Amah chu mang vek ni mai hian a hriat. A chau zual a. A mitmeng pawh a buai deuh zel mai bawk. Sarzawna chuan a hrethiam thuai a. A ip chhungah kha bur kha a dah tel miau mai a. Ralkapa mitthi khawvel atanga rawn chhuak leh tan hian he bur hi hnaih ngawt chi a ni lo hrim hrim hi a lo ni. Mitthi dawi an chham hnan kha a ni a, he bur hi a inhawn a, a kiang hnaiah Ralkapa hi a awm a nih ngat chuan mitthi khaw lamah a liam zui ve mai dawn a. Chu erawh Sarzawna pawh hian a ngaihtuah thleng hauh lo. Sarzawna chuan, Tun tum chu in duh ang ngeiin zia in chhuah thei ang. Mahse fimkhur ula, kan ral hmachhawn tur te hi an tam tham a, fimkhur lo taka beih chi an ni lo tiin hre tur a ni. Nangni pawh kil tinah insem darh ula, a huhova chet loh tur. Tin, an hnung lam atangin in rawn thiar nghauh nghauh tur a ni. In chhuak nghal ang a, a theih dan ang angin eng emaw chen in lo han chhai hmasa ang, tiin chhuak nghal tur chuan a han hrilh a. Anni pawh an chhuak ta nghal a. Chung tlangval te pawh chu kal zelin hmun rem deuhah chuan an chawl leh rih a. Vaibel zuk te han siamin Pasaltha Taibawnga chuan rem a han ruat zung zung a. Silai pathum an hawl chhuak a. Tin mau zum an hum far hlawm bawk. Kawng pangai lo lam atanga haw kawng zawh leh tur an ni a. An fimkhur a tul zia te han hrilh leh hlawmin an kal leh ta a. Leilung a lan hnu pawhin an kal zel a. Tukṭhuan pawh a rem dan ang anga bawl chawp nawk nawkin hlawn dawhthanga hrilhna lam hmun an thlen dawn chuan an fimkhur tawh hle mai. Ni pawh a tlangsang tawh hle a, chutah an hma deuh maiah chuan thawm pawh an hre thei tawh a ni. Thawm awmna kiang an va thlenin an bih dak dak a, chutah tlangval hriam keng za chuang daih tur hi an lo thu khawm mek hi a lo ni. Taibawnga chuan an remruat tawh angin midangte chu tawlh hnung tur leh an rawn um zui hunah buai eih lo turin an inhrilh bawk. Heng tlangval chhuak te hi an thlang uluk ang reng hle a, ngal chak hlir an thlang chhuak a ni. Taibawnga hi silai kah thiam tak mai a ni a, ramhnuaiah kher hi chuan sazuk ram tla ang mai a ni a, thawm dim kawngah pawh a duai lo kher mai. Chung hmelma za chuang daih tur te chu han hnaih leh zual deuhin an pasal tha ni ngei tur ding chunga ral bei dan tur lo sawi ve mek chu a tin kawh ta vang mai. An piah deuh atangin chung an tlangval hruai te pawh chuan an lo ngaichang reng tawh a. Chutah Taibawnga chuan a silai chu a han hmet puak ta thawr a, chu pasal tha pawh chu chulai hmunah chuan a awp ta rawp mai. Chu veleh silai rawn puahna hmun chu an rawn melh nghal thap a. Chuti maia thawn an nih an inring lo kher bawk nen, tumain an silai mu an lo thun lo hi a lo ni. Mahse rawn tho nghal suavin, Taibawnga te beisei ang ngeiin an rawn um nghal. Taibawnga te erawh rang taka tlanchhe nghalin chung hmelma lam pawh chuan an rawn um nghal bawk. Chutia tlangval 20 tur awm vel han tlan chhia an hmuh chuan an thin a rim kher mai. An ni lah chu an tlan chak nasa mai si a. Kawng indap chawp zelin an rawn um ve zel bawk. Heti mek lai hian Hlawn Dawthanga leh Keilunga, Hrangchala leh Ralkapa leh an naute chuan chung hmel malamin an pasaltha Taibawnga te an rawn um mek a ni tih chu An chhak mual atang chuan an chhuk thlir thei a, an nui suk suk mai. Kei chunga erawh Sarzawna kiangah a awm thung a ni. Hmelma lam lah an pasal tha ral kutah a han tlu mai si a, kokhawm tu mumal awm tawh hek lo le, an rawn pawng um chiam mai hi a lo ni. Taibawnga leh a naute chuan kawng pangaiah an hruai duh lova. Chung hmelma lam te chu thui tak hruai a, hruai chauh an tum a ni. Zarual teh meuh an ni bawk a, heng hmelma te hi khawchin rawn bihfiah leh rawn kal hmasa te an ni. An thian te chutia an tlan dul dul takah chuan an hnung lam deuh a awm te pawhin thil awmzia hre si lo hian an rawn um ve nghal a. Chulai kawng sial chawp pawh chu an rawn chil phul nasa nghal hle mai. An rawn um zel a, Taibawnga te pawh chau a sawi thei tawh lo. Nikhat kal vel tur zeta hla chu tlan hlira an tlan takah chuan an rawn chaw hma thei mai dawn niin a lang ta tlat mai. Taibawnga chu ramhnuaiah kher chuan a lo pasal tha leh zual kher mai a, a naute pawh chuan an um dawt dawt mai a ni. Mahse, a hnung bera tlan Khara chu silai rawn puak chuan a rawn deng dawt a, a hlawm nghal nawk mai. Chutah Khupdawka chu han hawi let zavin a lawmpa tlu lai chu a hmu chiang kher mai. Han ding datin thianah a thlawn hauh lovang an ti sup a, chak takin hma lamah chuan a tlan leh ta nghal bawk. Taibawnga chuan, Kan thleng tep tawh aw, kan hnungah mai sawn an awm tawh nia, tiin a naute chu a han tlan hma tir a, hnung chu a dawl ta thung a. Khua thim fel tawh, Lenglen arkhuan hun awm velah Sarzawna te lo nghahna lam chu an thleng ta a. Taibawnga chuan ring takin, Tlanchhe thuai rawh u, an tam lutuk, tiin a han au lung lung a. Chu erawh inralrinna dar a rawn khawng ri a ni tih an hai lo. An mau zum ken chu an lo hum nghet tawh kher mai. Vansang lamah pawh khuang chawi thla, thla eng bial kalh mai chuan chulai hmun chu a chhun chiang kher mai. Thimtham a lo chang reng tawh an nih bawk avangin an khawhmuh pawh a fiah hle a. Taibawnga'n an thiante awmna lama han thlen meuh chuan. Khawnge a awm tak tih pawh hriat lovin an thawm chu a reh ta duk mai. Hmelma lam erawh chuan engmah hre ve hek lo le. An mi um te chu hlau thla bara tlanchhia an la ngai a, an rawn um chhunzawm miah miah hi a ni. Taibawnga leh a naute erawh an thiante kiangah chuan an birh fel leh daih tawh thung. Chutia hmelma an rawn tlan khawm mek chu kiltin atangin an mau zum ken chuan an lo khawh thlu nghal zawih zawih a. Hnung lama miten engmah hre ve hek lo le. Chulai hmun zawlah chuan ruang leh hliam an indelh hne hnu tawh bawk. An rawn chuan chhuahna hian a zir lo em kher a, chulai hmunah chuan hmelma lamin an lo lam bun a ni tih reng an rawn hmu lo. Silai a puak bawk si lo, thawm erawh a tha laih laih khawp mai. Chu erawh an pawlte thawm emaw tiin chulai hmun zawlah chuan an rawn chuang khawm zel a, Sarzawna leh a tlangvalte chuan hmuh theih loh lam atanga rawn khawh dawk zawk zawkin tlangval zali chuangin vawi hnih awm theuh an mau fei leh fei ken te an han khawh chhuah meuh chuan thi an tam kher mai. Rammu a rawn chhuak chan ve dawn mai chu chulai hmunah chuan an thi a ni. Chutah Sarzawna chuan a pasal tha te hnenah tawlhnuna hun thu han hrilhin an tawlhnung leh ta hlawm a. Hmelma lam pawh rawn hnai chhunzawm zelin an pasal tha ni ngei tur han ang deuh hlaih hlaih thawm pawh an hre pha fua fua awm e. Sarzawna chuan ring takin, Tlanchhe rawh u, an la tam lutuk, beih mi an ni lo ve. Tlanchhiat pa chuan a ti a, hmelma lam a cho chhuak tha kher mai. An pasal tha ni ngei tur chuan, Saw, an tlanchhia nia, um zui nghal rawh u, tiin a naute chu a vin nghal tuar tuar mai. Sarzawna te pawh lungsa buak lamah chuan tlan khawmin hnung a dawl a, an tlangval te an tlan khawm kim ta ang tih turah chuan, Tlan zel rawh u, an hnai tawh a nia, tiin ring takin a han au leh a. Chutah lungsa buak lama inring reng a lo awm te chuan chet a hun hnai tih an man thiam ta. Hmelma lam chu uluk takin an lo bih kar tawh a. Chutah thawk leh khatah an rawn lang ta sup sup mai. Lungsa buak sa an han tum chu an thei ta hauh lo. Sarzawn a ngaih a tha ta hauh lo mai. Tlangbawk lam chu han pan thuaiin a hrilh lohna lam atang chuan chung lungte chu sa buak an lo tum hi a lo ni. Rang taka pan hnai thuaiin lunglian pakhat chu a han phawi zauh a. Chutah lung dang inman kai tura an ruahman tawh te pawh chuan Chulai hmun khawk rum rum khawpin an lum thla ta hum hum mai. Mahse, thil pawi tak a thleng hman ta tho mai. Hmelma lam zahnih rual teh meuh te chuan lungsa buak chu an rawn pel hman tawh hi a lo ni. Chung rawn pel ta te nen chuan loh theih lovin chulai hmunah chuan an insam ta a. Na tuar han chiau vawn vawn te, thi tur chal chang thawk han la kawk kawk thawm te chuan chulai hmun chu a luah khat ta vek mai. Mahse chu lungcha buak chuan hmelma lam zahnih chuang mah tur chu a chhilh hlum vek a. Lungsa buak rawn pal tlangtute erawh kar lovah an than mang thei thuai a. Mahse anmahni lam pawh tlangval za dawn mah hi an lo inchan ve hman a ni. Lungsa buak chhak lam tlang chhengchhe tak mai lamah erawh hmelma lam zathum awm vel hi an tlan khawm a. An pasal tha chuan kan mite an thi tam tawh, tumah hnung tawlh lo tur. Mi dawi zep awm khawm an nih khu, an vaiin tha vek tur. Tiin a naute chu a fuih zui lauh lauh a. Chu tlangchhip atang chuan khua pawh a lang chiang ta kher mai. Tlangchhip chu han bel chiang leh te tein ramhrui an la zung zung a, an uai thla ta hlawm a ni. Sarzawna te erawh hetia hmelma lamin khawchhung an rawn luh mek lai hian an ruahman tawh angin Khurpuk lama Pasaltha Ngalsanga leh Taibawnga pa Hlira te chuan an tlangval tam zawk te chu an hruai a. An puk hmuh tharah erawh Sarzawna hovin Keichawnga nen Pasaltha Ngalsanga leh an tlangval 20 awm vel te an kal thung a ni. Pasaltha Hnawkliana leh Pa Hlira Taibawnga te chuan an hnu chu an thup leh te te a. Chutah erawh an awmna hmun lamah chuan tumah an rawn kal a rinawm ta lo. Sarzawna te pawh an awmna hmun chu a biru tha kher bawk nen thlamuang takin an thu chawl tawh a. An puk chu a biru kher bawk a, mei pawh a chhem ngam hial a ni. Sarzawna chuan puk luhna bulah nauban par a thiat vah a, a dawi hnan thlap bawk. Hei hi meikhu an lo hmuh lohna tura a ruahmanna a ni. Puk chhungah chuan mei an chep hluah a, a khu erawh mak tak maiin a zam ral nghal zel mai. Thenkhat chuan mak pawh an ti deuh hle a, chu erawh inzawhna hun a ni lo tih an chiang tlang. Hlawn Dawthanga te ho pawh rawn che chhuak ve in hmelma hnung lama tawi khawmuang deuh te chu an thiar nghauh nghauh mai. Hmelma lam hnung rawn dawl te pawh an hawi leh zak zak thin. Heng keimite hi sapel thang an ni a, fimkhur kawngah chuan an lak tlak kher mai. Palinga lo awmkhawm te chu an han zuan rawn leh thut thin a. Chutiang renga an khawsak lohna chin a rei khat ta bawk a, nuam an ti kher mai. Khawchhungah erawh hmelma lam 300 bawr zet te chu an lut khawm tawh a. An ral hmachhawn mek te bo ta diak mai chu an ngaih pawh a tha tawh chiah lo. Laltualah chuan an tling khawm hmur mai a, an pasal tha chuan, Kan hmelma te hi an na mai lo hle mai. Tunah chuan kan bawhchilh tawh lovang. He hmun pawh hi an rauhsan daih tawh niin a lang. Kan kal tur thu hi an hre lawk a ni ngat mai. Chuvangin khaw en hunah heng lai hmun hma vel hi kan chian phawt ang a, Keini ai chuan an la tlem zawk turah a ngai ang. Chuti ni lo se an biru kherin ka ring lo, a ti charh charh a. Mahse a ring dik bik lo. Sarzawna te pawh hian hmelma lam hi engzah chiah nge la dam an hre bik lo va. An ai chuan an tlem tawh tih an hre lo hi a awm kher mai. Zanlai a ni tawh awm e. Midangte chu an mu reh duak tawh a. Sarzawna erawh hmeichhe kiangah chuan a la meng kar thung. Chutah Belruaki chu a rawn lut hlawl mai. Sarzawna chuan lo hnaih thuaiin midangte tih harh hlau tak chungin puk kil deuh laiah chuan an thu dun ta a. Belruaki chuan, Tunah hian i rawn kal nghal a ngai. Hmelma lam hian tam tawh lo. Hlawn Dawthanga leh a naute ho khan an ching fel thei thuak tawh ang. Tunah Lal inah an innghat mek a, 300 pawn tling kherin ka ring tawh lo. Nak zan a inhan bei dawn nia. Keini erawh kan chhuah nghal a ngai ang. Nak zan mai hi thla bial zan a ni tawh a, he hun hi a ni an nghah mek chu. A ti a, Sarzawna chuan Pasaltha Ngalsanga chu thil awmzia hrilhin, Pasaltha, ka mi rin tlem te zinga mi i ni a, kan inhmu leh kherin ka ring tawh lo. Eng pawh ni se ka tupa Thangkunga a awm a, ani khan ka awm ta lo a nih chuan Selthruama fanu Dardini laka ka fapa lo han zawng chhuak se la, ani chuan ka lalna a rawn ro chun ang. Ka tan inrinawm ang chiahin a tan pawh inrinawm tur a ni ang, a ti a. Pasalṭha Ngalsanga chuan, Lalpa, i thihna hmun chu ka thihna hmun tur a ni. Thi an awm dawn a nih chuan keimah hi thi tur zawk chu ka ni. Tih pahin a chem chu a hum nghet kher mai. Sarzawna chuan, Ka hre lo. Dam takin ka lo kir leh mai thei. A chhe ber dawnin ka fapa chu in lo zawng chhuak dawn nia. A hming pawh ka hre bik hauh lo. Hre reng rawh. Dar huai kawltu an sawi thin sel thuama a nih kha. A fanu Dardini in han hmu ang a. A hnenah thil awmzia in hrilh ang a, a lo hrethiam mai ang, a ti a. Chutah an sir deuh atang chuan min hmaih thei hauh lovang tiin kei Chawnga chu a rawn nui heu mai. Sarzawna chuan, Chawnga, ti rawh le, kan chhuak mai dawn em ni? a ti a. Pasaltha Ngalsanga ban chu nghet taka chelhin, Ka thu pek a nih chu, theihnghilh hauh suang che, tiin chu hmun chu an chhuahsan ta nghal a. Sarzawna chuan a sazuk var chu a han ko thuai a. A sazuk var pawh a rawn lang nghal thuai mai. Chutah Keichawnga pawhin a zia a chhuah a, a chungah bel ruaki pawh a thu vang mai bawk. Rang takin an lim chhuak ta zung zung a. Khua vang khawvel inkal pawhna hmun hi ni nga zet kal a ni a, mahse sazuk var chunga chuang a ni bawk a, a tuk tlai lamah chuan an thleng thei dawn a ni. Hmanhmawh taka an kal ngar ngar hnuin tlai lamah chuan Liancheua lo nghahna hmun chu an thleng ta mai reng a. Liancheua chuan nui sang hian a lo hmuak bawk. Sarzawna chuan, Enge kan chanchin? An ral veng te an la awm em? An ti thuai a. Liancheua chuan, Dawi ka hmang ta mai a nih kha. An awm tawh lo ve. Mahse khua vang lal thawm lian a lal in tualah zan in hian hun hman an tum niin ka hria. Zan lai hian thla a bial dawn a, he hun hi a ni an chan mek chu, tiin Sarzawna chu a lo hrilhfiah zung zung a. Sarzawna chuan a sazuk hnenah chuan, Ka lo kir hma chu min lo nghak reng ang che, chu chu min tiam rawh, a ti a. Chu sazuk var pawh chu a bu ve nghut nghut mai. A ki zar a bum mai vet hnawktu Rulngan pa pawh a ring tun ar arin Sarzawna hmaah chuan a lei a chhuah zuk zuk a. Sarzawna chuan chu Rulngan palu ah chuan han tuai zavin, Min lo nghak reng ang che, a ti sap a. Chu Rulngan pa pawh chuan a ring tun ar ar chu ti hniamin Sarzawna thupek chu a hnial dawn lo tih a hriat hle mai. Khua vang khawvelah chuan thawm dim takin an lut ta tham tham hlawm a, zanlai a ni tep tawh. Lalmualah chuan Dorawta, Chawngtinleri te chu an ding dun a, lung pakhat hi an lo dah a, chumi chungah chuan sel thuama dar huai, Sarzawna lak atanga a lak ngei mai leh khua vang ho lung mawi hmanga a siam fung ki danglam leh mawi zet mai chu an dah dun a. Dawi hla eng eng emaw hi an cham bawk. Chutah Sarzawna chu dawk chhuak zawkin Chawngtinleri chu a han tlawh ngheng mai a. Chutah Dorawta chu pan hnai nghal thuaiin a chem chuan han sa a tum a. Dorawta erawh lo insiam rem hmanin tumpang lian em em maiah hian a chang ta daih mai. Kei chawng a rawn zuang zawk pawh chu a ki chuan a lo theh leng lawp a, lal in bang a han deng dawt nghe nghe. Tho chhuak tur a awm tawh lo. Sarzawna chuan hnaih thutin a chungah chuan rang takin a han lawn kai thuai a, a ki ah chuan nghet taka chelin a elh ta ngian ngian mai le. Dorawta tumpang a chang ta pawh a thaw hlawi hlawi mai. A kuatu tha a tha kher mai bawk nen Rei fe an inchai laih laih hnu chuan a duh thalin a lu ah kuaiin che thei lovin a siam thei ta. Belruaki chuan Chawngtinleri chu a lo hmachhawn ve mek bawk. Anni pawh an lo intheh phar ve nasa kher mai. Keichawnga pawh rawn tho chhuak ve leh tawhin zia a han chhuah leh a, Dorawta chu a ngho tlum vek khawpin a rawn seh ve leh ta bawk. Sarzawna chuan a ipa bur chu Liancheua lama theh phei pahin Khaila tunah a han ti tuar a. Liancheua chuan chu bur chu a han hawng a, chu veleh Dorawta hming chu a han lam zauh bawk. Chutah Dorawta chu chu bur chhungah chuan meikhu ang maiin a zam lut ta. Sarzawna chu a thaw huai mai. Belruaki leh Chawngtinleri pawhin chu lam chu an rawn hawi rual nghal thawt a. Sarzawna chuan, Bur kha tunah chhin nghal rawh, tiin Liancheua a au tuar mai. Liancheua chuan bur chhinna chu han la in chutah Sarzawna leh Keichawnga hming chu a lam ta zauh mai le. Chu veleh Sarzawna leh Keichawnga chu zawi muangin meikhuah an chang a. Sarzawna chuan Liancheua chu rilru nat hmel tak hian a melh zui vang vang. Meikhuah zam ralin chu bur chhungah chuan Keichawnga nen an lut ve ta a ni. Belruaki chuan, Nang phatsantu khan eng thil pawi ngei tih tak? tiin Liancheua chu a pan ta nghal a. Liancheua chuan dawi hmangin Belruaki chu che thei lo tur hian a siam nghal bawk. Chutah Chawngtinleri leh Belruaki che thei lo chu phuar nghalin chu bur pawh chu a ipah chuan a ak tha ta daih mai a. An kianga huai dang lo awm ve, engmah ti ngam lo te hnenah chuan, Nangni kha dam in la duh nih chuan he mite hi khua vang khawvel atang hian la chhuak ula, in dah chhuah hunah an hrui phuarna kha in phelhsak dawn nia, tiin a vin ta khur khur mai. Anni ho pawh chuan Liancheua chu an hlau kher mai. A sawi ang chuan khua vang khawvel atanga la chhuakin chulai ruam, lungpui to lawt kiangah chuan an han dah a, Chutah chu an phuarna chu an han phelh ta a le. Belruaki thinrim lutuk chet han la tur chu a che thei ta reng reng lo mai. Chutah a ngaihṭha lo chuan a sam chu a han chul a, a chhip hnung deuhah chuan pangpar pakhat lo inthiat hi a khawih fuh a, han thlek zauhin hrep tak chuan a ti hman chauh awm e. Lungah chang ta nghal bawk. Chawngtinleri pawh chu ti tho. An pahnih chuan lungah an chang ta a. Hetia lunga an chan hian mihring ang tak chu an ni ngei mai a, mahse lung satliah ang chauh an ni thung. Liancheua chuan. A tawpah chuan hnehna ka chang ta maw? Kha khua vang khawvel leh huai ho, Lasi te khawvel kawngkhar ka hawn chhan kha in hre lo va ni. Tunah chuan keiman ro ka rel anga, ka chunga leng an awm tawh lo ve, tiin a nui kar kar mai. Khati chin kha hlawm khatna zawhna a ni a, hlawm hnihna in kan chhunzawm leh nghal dawn a ni. A thu hi a inla lawn chiah lova chuvangin khalai kha kan rawn sawi lang a ni, a inramri thenna kha. Hringhlei khaw tlangval te leh an pasal tha te chuan chu indona ah chuan hnehna an chang a, an khaw chhunga bukhuar te pawh that vek tawhin pasal tha Ralkapa te Ngalsanga, Taibawnga pa Hlira, Hnawkliana te chuan an hmelma te chu an um darh vek a. Hringhlei khua pawh tunah chuan indin thar leh mekin buai erawh an buai nak nak hlawm kher mai. Hlawn Dawthanga leh a naute Hrangchala, Keilunga te erawh mak tak maiin an bo daih mai a, an chin hi an hre bik lo va ni. Hun eng emaw chen a liam hnuin Pasaltha Ngalsanga chuan Sarzawna chu la ngaichang viau mah se, Lal aiawhtu Thangkunga hnenah thudik engkim hrilh thain a hria a. Zanriah bar kham a ni a, Lalinah chuan Pasaltha Ngalsanga chu kal thuaiin Thangkunga hnenah Sarzawna thu hnuhnung chu a han hrilh ta a. Ani pawh chuan lo lak thu tak sakin tlangau pa la lan lo avangin amah chu rang takin a chhuak nghal a. Khawnbawl te inah lut kual vekin Lal inah thu pawimawh rel ho tur a awm thu a hrilh kual hlawm a ni. Tlangau pa a rawn lang chawp chil ve bawk a. Pasal tha te pawh chu an hrilh hre zung zung bawk. Chutia an kim tak thapah chuan Thangkunga chu a han ding a, Khaile, hei kan Lalpa ber chu hun rei tak chin hriat lovin a bo ta a. A ruang tur awm ang kan zawng nasa a, hmu erawh kan nei lo. A thi nge a la dam tih hi tun kan hre lo tlang chu a ni. Chutih rualin ka putea khan a kal bo dawnin hei, A kianga awm pasal tha Ngalsanga hnenah thu a thlen a. A fapa, Selthuama fanu Dardini laka a fa ngei mai chu zawng chhuak a, hringhlei tlang thut turin a lo cha ni awm a. Kei hian chu chu ka zah sak a, tih hlawhtlin ngei pawh ka duh a ni. Sawi ho tur chu la ni tho mahse khami tuma kal chhuak Pathansanga leh pasal tha Zoluta hian Selthuama khua chu han kaiin Kan lal fapa ngei mai chu han hruai haw se ka duh a ni, tiin khawnbawl te chu a melh kal rulh rulh hlawm a. Chutah Ralkapa chu rawn ding chhuakin, Ni e, a dik a ni. Kan hre vek a. Kha indohnaah khan kan lal mai ni lo. Ka nupui pawh chin hriat zui tur a awm tawh lo va. Tin kan thianpa Pasaltha Hlawn Dawthanga te pawh an vaiin chin hriat zui tur an awm lo. An chin hi bi viau mah ila an khuang cher bo a ni hawt a, kan tuar tlang a, chutih rualin hma lam kan pan erawh a ngai tho mai. Eng pawh ni se kei ngei pawh hi Selthuama khaw lamah ka chuang kai tawh a, kal ve ngei ka duh a ni, a ti a. Khawnbawl dangte pawh an thu a rual tlang kher mai. Khawnbawl Thansanga chuan, Chuti a nih chuan kan bawh zui thuai a ngai a nih chu. Eng pawh ni se ka hovin kan chhuak ang a, naktuk lam hian chhuak nghal mai la a pawhin ka ring lo. Khua lah ni se hei Thangkunga hian a luah lum hneh kher a, sawi ho na la nei chiah lo mai la. Thangkunga hian khaw thar kai lam lo ngaihtuah se la, a zui chhuaktu tur pawh khawnbawl ten lo fin chhuah u la. La lutuk lovah inngheng tawn rengin khaw thar lo sat mai bawk se. Kan awm lo hlanin chung vel chu lo ngaihtuah u la. A theih phei chuan lo ti puitling bawk u la a lawmawm khawp ang. Ka rinsual lo chuan Sarzawna fapa hi Zawlbuk kai rual a ni tawhin ka ring a. A hming ka hre hauh lo thung. Chungte pawh chu ngaihven kan la ngai dawn a. A nu khi Lal fanu a ni a. Lal inah a seilian turah ka ngai a. He khua hringhlei kai hruai tur pawhin a rin tlak turah kei chuan ka ngai. A tih meuh chuan an lu an bu nghat nghat hlawm a. Thangkunga chu rawn ding chhuak ve leh in, Kha, khaw thar kai te kan sawi tak nawk hlawm a. Ka putea pawh khan a sawi fo mai a. Chutih rualin ka la ngaihtuah ngai miah lo thung. Thil tha ber a ni dawn em tih pawh ka ngaihtuah thiam chiah lo. Kan khua hian tlangval tun dinhmunah kan ngah lo kher mai a. Chutih rualin hei rawl thar tha tak tak tur erawh an kat nuk tawh thung. Eng pawh ni se khaw thar zuan lam kha chu hmanhmawh lo ila. Ka hnial ta bur e tihna ni lovin ka pute a ruang tal hmuh phawt erawh ka duh a ni. Tiin thu tawp chu a khar ta a. Heti mek lai hian Liancheua khan khua vang khawvel kha siam that a han tum viau a, a finna khan tlin mawlh hek lo le. Chhuahsan leh zawkin Khamrang Lal Thangpui pa kha a hrai hlum a. Khua vang khawvel atanga ro thahnem taka lak te hmangin amah chu Lala a insiam zui bawk. Tin, Thangpui pawh kha a pasal thah sakin nupuiah a nei zui bawk. Lal a ni tawh a, dawi erawh a hmang zen zen tawh lo bawk. Sarzawna a tantirna bur erawh khur chhe mual an tia a thuk ru daih kha a ni. Sarzawna a tantir a ni tih hi tumahin an hre lo va. Hringhlei khua pawh khamrang nen buaina an nei lo avangin beih tinah an tin hran lo. Chutih rualin khua vang khua erawh a tlaw deuh reng a. Siam that a, chu khua vang khaw lama insawn luh pawh chu a tum ruh hle a ni. Khua vang khawvel siam tha a, heng huai lasi hote nena hmun khata khawsaka rorel a tum a ni. Heti mek lai hian khua vang pasal tha ngam tawna bo ta vang vang pawh a rawn inlar leh tawh a, Ṭuahzawla awm mek a ni. Ani hian an lal thih thu te, An pasal tha eng emaw zat an thi tawh a ni tih te, an khawvel pawh kal pawh theih lovin a awm mek a ni tih te a hre tawh a. Engtiang chiin nge hma rawn lak dawn tih hi tuman an hre lo va ni. Sarzawna te erawh hmun mak tak maiah hian an awm a, chu hmunah chuan Dorawta, Keichawnga leh amah Sarzawna chu an awm a ni. Ni reng a chhuak lo va, mihring emaw thil nung engmah hmuh tur a awm lo va ni. He hmunah hian dawi engmah an hmang thei lo va, chhuahna kawng erawh an dap nasa hlawm kher mai. Sarzawna kha a mang lamah he hmunah hian engtin emaw a tla lut a nih chuan chhuah leh dan kawng hrilh hriat a ni a, chumi tur erawh chuan zawl tliang par an zawn hmuh a ngai thung a ni. Zawltliang par an hmu thei a nih hlauh chuan an chhuak thei dawn a, chutih rualin Dorawta chu a veng thawng lo thei lo va. Ani lah hian khawi kipa a zui ve tlat mai bawk. Zawltliang par chu dil kam dum chhah tak maiah a awm a, lak erawh a awl ai dawn lo kher mai. An awmna hmun hi a zau hle a, ni tam tak an kal kual tawh hnuah pawh dil emaw A awm ang tur hrim hrim hi an la hmu lo hrim hrim a ni. Thansanga leh Ralkapa Zoluta te pawh Selṭhuama khaw lam panin an chhuak leh ta a. Khawkar kawngah ni sawm dawn an kal hnuin an khawdai pawh an thleng ta mai reng a. Sarzawna finna hmangin an chhuak leh thei kha a ni a. He hmuna luh pawh hi a na mai lo kher mai. Lal in lam chu pan ding nghalin Lal in chhungah chuan luh an han dil hmasa te te a. Heti hun hi tlai lam a ni a, zanriah bar a la hun lo deuh a ni. Khawnbawl Thansanga chuan Lal sel thuam a, upa tawh tih hriat tak mai chu han thut hnaihin, Lalpa, hei, keini chu min hre maiin ka ring a, han sawi ta phawng phawng ila, Kan khua hian dona nasa tak kan hmachhawn a, chu indonaah chuan kan lal sar zawn a chin kan hre ta lo a ni. Hei, thlasik vawi sawm lai chu a liam tawh ang. Ani kan lal sar zawna khan kan pasal tha kha thu lo chah lawkin a fapa zawng chhuak a, a lalna tlang rawn thut tir turin a ti a. Chumi bawh zui chuan keini pawh i khua kan rawn kai leh a nih ber hi. Tiin Selṭhuama chu a han melh zauh zauh a. Selṭhuama erawh a kun deuh chalh a, Reimawi tawk a ngawih deuh reng hnuin, Ka tupa chu nangni hian hruai chhuah in tum a maw? a ti a. Thansanga meuh pawhin sawi mai tur a hre lo. Lalpa, chu chu kan lal thu hnunung a ni. A fapa ngei hian a lalna tlang rawn ṭhut se a duh a ni. A han ti leh a. Selṭhuama chuan a fapa hi a rawn hre ve reng chu a ni a, eng pawh ni se, kei a thutlukna tur a nih loh chu. A fapa Hrangvunga pawh a rawn thleng harin ka ring lo. Tikhan ka khawnbawl te in lamah innghat ula, an lo thlen tikah kan lo sawi ho anga, zan lamah chanchin in rawn ngaihven leh mai dawn nia, a ti ve ta a. Thansanga te pawh khawnbawl te in lamah innghat leh ta zawkin zan hun chu an nghakhlel kher mai. Hrangvunga hi kan sawi tak ang khan Zawlbuk kai rual chu a ni daih tawh a, Zawlbuk erawh an nei lo thung a ni. Lal thisen kai a ni a, a pa ang erawh chuan eng dawi mah a thiam ve lo thung. Chutih rualin a fing em em mai a, an pasaltha ralmuka hrual seilen a ni bawk. Thansanga te chhuah hnu lawkah Hrangvunga pawh lal in rawn thlengin a pu chuan a lo ko nghal thuai a. Selthuama chuan, Taia, hei i pa chanchin hriat chakin hun eng emaw chen chu i awm tawh a, i ngaihven hle tih pawh ka hria. Kha khual kan nei a, anni kha i pa khawnbawl leh pasal tha te an ni awm e. Anni khan an khaw lama hruai che a, i pa lalna rochun turin an duh che a ni. Chu erawh i thutlukna siam tur a ni a, fing takin thil ngaihtuah la, I thutlukna erawh zan lamah an hnenah nge i sawi dawn nia? a ti a. Hrangvunga chuan, Ka pa chu a thi tihna em ni? a lo ti thuai a. Selthuama chuan, An sawi hmangah kha chuan a thi nge a dam tih an hre lo a ni awm e. Indona an hmachhawn a, khami tum khan chin hriat zui tur awm lovin a bo daih a ni awm a. Chu thil thlen lai vel chu thlasik vawi sawm dawn liam ta mi kha a ni. A han ti charh charh a, Hrangvunga pawh a inngaihtuah buai kher mai. Ka pu, eng pawh ni sela, chunga khuanu khian min hawisan bik lo turah ngai ila, kei chuan ka pa zawn chhuah ngei ka duh a ni, tiin a piah ral lam chu a hawi vung vung a. Enge a ngaihtuah tih erawh Selthuama chuan a hre lo. A ngaihruat thiam lo bawk. Dardini pawh chuan a fapa chu a melh leh zuk zuk thin. Han sawi vak tur erawh a hre lo hle mai. Zanriah bar kham a ni a, Thansanga, Ralkapa leh Zoluta pawh lal inah kai leh tawhin, Hrangvunga erawh Thansanga te lal in chuan kai lai hian dai lamah inpaih thawl turin a chhuak a. Selthuama pawhin tha taka lo chhawnin Dardini pawh a lo awm ve reng tawh a. Ani pawh chuan tha taka lo chhawnin Dardini chuan Sarzawna chanchin chu a zawt uluk kher mai. Mahse chung pasal tha te chuan an lal chanchin chu thui sawi tur an hre lo. A khuang cher bo tih bak sawi tur an hre lo va ni. Chutia an nun hlui eng eng emaw an sawi luam hnuin Hrangvunga pawh inchhungah a rawn lut ve leh ta a. Khawnbawl te pawh an kim khat viau tawh bawk. Chutah Selthuama chu harsa tih hmel tak hian a han ding a, Khaile hei, kan tupa kan neih chhun hi a pa dik tak Hringhlei Lal Sarzawna khan a lalna rochun turin a pasal tha te hnenah thu a chah a ni awm a. Chumi bawhzui chuan anni pawh an rawn kal a ni. Hrangvunga thutlukna siam tur a ni a, ani pawh hian thutlukna a siam tawh ka ring a. Amah ngei hian chu chu han sawi sela a tha awm asin. Tiin a tupa chu a melh zauh a, Hrangvunga pawh rawn ding chhuak ve in. Ka pu thusawi kha ka lo hre ve ngei mai a, ka pa lalna rochun tur chuan ka insit hle mai. Chutih rualin a thu hnuhnung a ni a, ka pa hian min la hre ve reng a ni tih ka hriat hian ka lawm a, Ka zah hle bawk. A thi nge a dam tih hi tumahin in sawi thei lo chu a ni a, chu pawh chu hma thar lak leh tha in ka hria. Ni e, in sawi ang tak khan ka rawn zui cheu ang a, hringhlei tlang pawh chu ka thut ngei ang. Chutih rualin ka nu hi ka hruai lo thei dawn lo va, chu erawh in hriat thiam a ngai ang. Ka pa hnung hi ka zui zo dawn em ka hre lo. Chutih rualin in mi hmuh ang hian ka kum chhir a la tam lo hle a, in finchhuah pawh ka ngai dawn hle mai. Eng pawh ni se buaina chinfel turin min hmuak chu ni a, chuvangin a rang lama chhuah mai pawh chu tha in ka hria. In sawi hmangah khan Hringhlei khua pawh thlasik vawi sawm dawn chu in luah lum ta a, khawthar kai kan hlat dawn lo hle tih pawh a chiang viau mai. Eng pawh chu ni se la, chu erawh nakin hun atan khekin. Ka pu hian rem a tih chuan naktuk lama chhuah mai hi kei chuan ka duh a ni. Tiin a mitmeng fiah tha tak mai chuan khawnbawl te leh an mikhual te chu a melh kual ralh ralh a. A mitmengah chuan zam hmel reng hmuh tur a awm lo. Thansanga chu rawn ding chhuak ve lehin, Kha, kan Lalsarzawna fapa zet zawng. A pa dungthulin kan khua rawn awp thei dawn a, kan lawm tih hian a sawi fiah kher lo ang. Chutih rualin buaina chin fel turin min hmuak a, a pa chanchin pawh ngaihven a duh a, hei hi ka lawm a ni. Kan Lalsarzawna hi khati mai chuan a thi ka ring lo va, eng pawh ni se bawhzui tur buaina kan nei tih kan hre theuh a. A remchan zawk dawn chuan naktuk lama chhuah mai pawh chu a tha khawp ang, a ti a. Midangte chuan thil dang an sawi tawh lem lo. Eng eng emaw sawiin a tawpah Selthuama chuan, Ni e, hei, vawiin lamah in rawn lang chauh a, kan tan chuan khual tha in ni a. In rawn lan hmasakah kan lawm dan che u leh tun hi chu a dang deuh tawh a. Buaina in neih chuan engtik hunah pawh min rawn hrilh ang a. Tunah chuan inchhung khat kan ni tawh a, naktuk lam chuan ni e, inchhuak phawt mai dawn nia. Ka tupa erawh ka lalna rochun tur atana ka hual ve tho a ni a. Ani lah hian a pa a ngai pawimawh zawk miau si a, inchhuak ta phawt mai a niang chu. Tiin a tupa chu a han melh vang vang a. Hrangvunga erawh nuam a ti chiah lo tih chu a hmel atang pawhin a hriat thei a ni. Khua han var ta a, Hrangvunga leh a nu Dardini pawh a vawi khat nan an khua chu an chhuahsan ve dawn ta a. Dardini hi a la upa lo hle a, fa dang nei lo a ni bawk a. Sarzawna lo midang tumah a la mutpui lo bawk. Amah lah hi a no chek mai bawk nen, tlangval tam tak mitfukna pawh a la ni ngei dawn niin a lang. Hringhlei khaw lam panin an chhuak ta a, Hrangvunga pawhin nuam a ti kher mai. An ram chhung a la chhuahsan ngai lo va, an ram chhung erawh kil tin a fang chhuak a, a bel hle bawk. Tunah erawh a tan thil thar vek a ni a, engtin tak awm zel ang maw? Khawkar kawngah ni sawm tha zet an thang awm e. Dardini an hruai tel ve a ni a, An duh anga chakin an kal thei lo va ni. Pasaltha Ralkapa leh Zoluta pawh an vanglai hun a pel mek tawh a ni a, tun hma ang vut vutin an chak thei tawh lo va ni. Tluang takin hringhlei pawh an thleng ta a, khawmite chuan an lo hmu duh kher mai. An khawnbawl leh pasaltha te chhuah chhan kha an hre chiang a, An rawn hruai nufa pawh chu an lal fapa ni ngeia an ngai a. Khaw chhungah rawn zui zelin Lalmualah chuan an ding khawm deuh thup tawh bawk. Tlai lam nauril ṭam hun vel a ni tawh a. Tin, khawnbawl te pawh Lal Luka ah chuan lo ding khawm hlawmin an lo nuih var var hlawm a. Chutah Thansanga chu mipui hmaah chuan han ding hnaiin, Khaile, hei! Kan Lalsar zawna thu hnuhnung bawh zuiin kan chhuak a ni a, vanneih thlak takin hei kan tluang ang reng khawp mai. Kan Lal fapa Hrangvunga ngei mai kan rawn hruai haw thei a, ani hi tun atang chuan Hringhlei khaw lal a ni tih ka puang ni nghal sela. A nu Dardini pawh hi Lalnu dinhmun a luah nghal bawk ang. Tin hei kan Lal tupa Thangkunga a awm bawk a, Hun lo kal zel tura a ni erawh hi chuan khawthar kaiin lal dinhmun a la luah chhunzawm zel dawn a. Tin, a tawp nan hei hi kan hre theuh dawn nia. Kan lal Sarzawna hi a thi nge a dam tih kan hre lo. A dam ngei pawh kan la beisei theuh a nih kha. Eng pawh chu ni se, beiseina nen thlir ila, kan lal thar Hrangvunga pawhin hma a la thuai dawn a, mipui lam pawh a thu kan ngaichang thiam dawn nia. A ti a, mipui lam thawm a tha kher mai. Lalnu Rodawli chuan a nuṭa pa fapa Hrangvunga chu rawn pan hnaiin Thangliani, Thangkunga nu pawh a rawn kal hnai a. Chiang taka han thlek deuh he hawiin Rodawli chuan, Taia, i mitah hian i pa hmel a lang a ni. I pa hi a la thi lo tih hi ka thinlung hian min hrilh thin. I pa chanchin hi nakin lamah kan la sawi dun dawn nia. Kan in lamah in lo kal ngei a ngai thung ang, tiin a kutah chuan a chelh a. mipui lamah chuan kai pheiin, In lal Hrangvunga lakah in rinawm dawn em? Ring takin a han ti a. Mipui lam chuan an rinawm tur thu a lo chhawnin an hlim kher mai. Chutah Thangkunga chu rawn tawng chhuak vein, Khaile, ka unaupa lo lawmna ni pah fawmin naktuk hian awmni kan kham ang. Ran lukimin he lawmna ruai hi kan kil ho bawk tur a ni ang. Tiin mipui lawm zawng siam chu a thiam kher mai. Kil khatah, Lalhrang vunga dam reng rawh se lo ti lauh lauh tawk pawh an awm reng a ni. Mipui an haw darh hnuin pasal tha te leh khawnbawl te chu lal inchhungah chuan an thu deuh thup a. Chutah khawnbawl te zinga an chung en ber Thansanga chu han ding chhuakin, Hei, zawhte upata upata ber chu kan ding chhuak leh hmasa ber ang a. Kan Lalhrangvunga hi a chanchin an khua ka awm lai khan ka zawt nual mai a, sawi nuam an ti hlawm kher asin. A finna mawlh mai hi an sawi uar a, a finna hian a thei piah lam thilah pawh mi chungah a lentir kan ti thei ang chu. A pu ngei pawh khan a fapa aiin lalna rochun tur atan a duh zawk hial kha a ni. Chuvangin a ni kan hruai haw thei hi a lawmawm a, he khaw tan pawh hian malsawmna hnar a nih ngei ka beisei. Tiin Hrangvunga chu sawi tur a neih ang ang te sawi turin a dintir zui mai bawk a. Hrangvunga pawh rawn ding chhuakin, Kha, kan khawnbawl khan khawi atangin nge a hriat ka hre hauh lo va. Keini te zawng khawiah nge maw kan fin teh lul ang ni? Kan khaw hawi a zim a, a tawi a. Kan thil thlir pawh a thui lo hle a ni. Nangnin min fin chu erawh a ngai zawk hle dawn a. Ka pa thu hnuhnung chu ni lo se, ka rawn kal kher pawhin ka ring lo. Chutih rualin kei ngei pawhin ka pa hi ka la hmu lo va. A chanchin pawh ka hre thui lo kher mai. Eng pawh ni sela, rawtna siam ka duh a. A hmasa berin ka pa hi in lo zawng nual tawh chuan ka ring. Ka ringhlel hauh lo. Chutih rualin a kal tumna emaw, a kalna hnuhnung ber min hrilh theih chuan ka lawm hle ang. Chumi zawhah engtia hma lak tur nge tia rawtna hrang hrang kan sawi dawn nia. Tiin pasaltha te chu a han melh kual deuh ralh ralh a. Pasaltha Ngalsanga chu han ding chhuakin, Kei hi a hmu hnuhnung bertu kha ka ni. Puk pakhat zawkah kan awm a. Zanlai a ni ta awm e. Hei, kan pasaltha Ralkapa nupui Belruaki hi a rawn lang hlawl mai a. Thu pawimawh tak a awm a ni ngei ang. A hmel pawh dik lo hle tih a hriat a. Enge an sawi kha ka hre ve lem lo. Zui pawh ka tum viau tak na a. Kan pasaltha Keichunga khan a zui ta thung a. An kalna lam kha a sawi tha duh chiah lo va. Luangzawl ram chhungah ni ngei chuan ka hria, a ti a. Pasaltha Hnawkliana chuan, Ni e, hei tak hi a ni kan buaina chu. Luangzawl ram chhung hi kan khua atang hian ni nga zet kal chu a ni a, kan hmar lam daih a awm an ni bawk. Khatih laia kan hmelma te ber lah kha chhak lam daih a awm an ni a. Engtia sawng lai Luangzawl ram daih daihah te nge maw an lo awm tih hi min tibuaitu chu a ni. A lo ti ve chuar chuar a. Chutah, Pasaltha Taibawnga chuan, Pasaltha Ngalsanga sawina hmun pawh kha kan dap hneh viau mai a, ruang emaw, inbeihna hmun emaw engmah kan hmu lo va. Luangzawl Pasaltha te nen pawh kan inhmu sakhi lo chauh a nih kha, tiin a rawn tuihnih ve bawk a. Chutah Pasaltha Pahlira chuan, Thil mak tak chu a ni. Lak bo ang mai kha a ni. Thil mak tak tih erawh ka nei a. Sawlai ram vel sawh tun hmain ka fang ve nual tawh a. Hmun pakhat danglam deuh lai leh tun hma lama ka la hmuh ngai miah lohna hmun a awm a. Chu hmun erawh a rim chhe em em a. Thawm mak tak tak hriat tur a awm bawk. Tin, lung mihring ang tak mai lo ding dun hi a awm bawk a. Mihring emaw tiin ka va bel chiang nghe nghe. Mahse, hla deuh hlek atanga mihring ang tak kha hnai takah chuan Lung satliah mai mai an ni thung. Sawlai hmun saw bel chiang leh deuh ila a tha ang. Tiin a vai bel chu a pak talh talh a, a chhing diar diar bawk. Khawnbawl rual hleia chuan, Kei ngaihdan siam thiam har ka ti khawp mai. Kan pasal tha te thusawi kha bawhzui leh ngat ila ka duh a ni. A tul chuan Luangzawl lal pawh kan thawt lawk mai tur lah ni chuan. A ruang em pawh hmuh tur awm lo chu kei a la dam hi ka ring tlat a ni. Kan vaiin kan lal nihna dik tak kan hre vek a. He thilah hian hringmite piah lam thil inrawlh awm tlatin ka hre thin. Tiin khawnbawl dangte pawh chuan khawnbawl rual hleia thusawi chu dik an ti hle hlawm a. Hrangvunga erawh chuan a pa nihna dik tak hi a la hre ve lo va, hrilh erawh an la tum lem lo niin a lang. Hrangvunga chu rawn ding chhuak ve lehin, Aw le, kha thuphung chu kan hre thei a, rawtna dang nei kan awm tawh lo niin a lang. Ka u Thangkunga ngaihdan ka hre lo va, chutih rualin keimah ngei hian Luangzawl chu va chian ve ka duh a ni. Thil tih zung zung erawh a harsa deuh mai thei a, inbuatsaih nan ni thum hmang ta ila, a ni lihna tukah chhuak ta mai ila, Pasaltha Ngalsanga leh Pasaltha Pa Hlira ten min zui mai sela tha kan ti tlang mai em? Tiin Thangkunga chu a han melh deuh bik a. Thangkunga chuan, Tha teh reng mai, chu ngei tur chu a ni. Chutih rualin kan chhuak dawn rau rau a nih chuan ka pute a mi rin em em Pasaltha Hlawndawthanga leh a naute kha an chin kan hre bik hauh lo va. Kan Pasaltha Ralkapa nupui pawh a chin kan hre chuang lo. Kan pasaltha hlawn dawhthanga te erawh kan tlangval thenkhat sawi danin kan khawram chhungah ngei hian a ni an bo. An bo laia an kiang hnaia awm ve Ringaia leh Zuitawia te pawh kha be chiang leh ila. An ni chin pawh hi bih zui leh tha in ka hria, a lo ti ve thuai a. Hrangvunga chuan, Aw le, eng pawh chu ni sela, Kan pasaltha Ralkapa nupui pawh a bo zingah a tel chu a ni a. Pasaltha Ngalsanga sawi danin ka pa nen hian an chhuak dun kha a ni a. Kan zingah ani hi chu lo tel ta mai bawk se la. Pasaltha Taibawnga leh Hnawkliana erawh tlangval in duhzah hruaiin kan pasaltha Hlawndawthanga te chin in lo va bih mai dawn nia, a ti a. Thu dang han rel leh chuan tur an nei tak lovah leh An lal thar hmel en ai daih a puitling em em mai chuan thu tawp a siam tawh a. Zan rei a la nih lem lo avangin a pa chanchin hun liam ta a an ral bei dan te, a mizia nghet charh mai te sawiin Hrangvunga chuan a pa chu a ngaihsan a zual kher mai. Mu hun mawlh mai chu a nghakhlel a ni. Chhunzawm leh zel tur.